Itzhak to Hlutei Mizo, Chapter 19. Karon surprise Jenny hi, nui sang hian aron ti a. Aron lut lang mia le ngal. He nu zet hi chu o, khoya ma hian za na hi a mu vel hol lo. Holero, heta eng ma ti turi nei lo. Chang fak chuan ka ti a. Ngi zet a nui song pa hian karum lama panani chu. Rang zet chuan ka potlet vata. Enge ti tu ma min thate. Kapasal ruma ka luve hi palsak ka nilawem ni. Ring zet chuan ati a. Sang dei ka na shepa ka ngem. Henu hi ka chuatir vata ngay ni. Holero, ti ringot chuan ka changa. Iruma hian engraw thil fakaw nge ida a. Ti pa in, kavon na chu atal thadaya. Karum kong khar chu tinrim zet hian ahong hal chuay may. Sang dei nen chuan an in matun tarana. Sang dei chuan makti mel zet hian min law en karbok. Hetiang hi alaw ni mo. Saray chuan aron ti chuaka. Sang dei ka en le su engma shi thiam lo ti shel zet hian. Saray nen chuan min en ton dun sak saka. In panya chen dun in du wang hi ani heta idu chan. Saray chuan tinrim mit sen ram hian min ena. Melpo ka milpei law. Sang dei lam chu ka hoisan maka. Engtinge ka pasal bula hian ilo ngam zoka. Saray chuan sang dei hena chuan ati a. Sang dei mel rondang lam ta feng chu hai ruala ni law. Pasal a. Inge zia. Ati chuak sapa. Kei ero ka ngoy top thung. Engkim abula chang atop kleng shilfia ka tumasin. Duay na shima doon ta ani hi. O, manpuyen en hiyan kan innay da ito. Ashil law si ni. Mi pasal ingay zong ti shero. Sang day mita chang suan mitui churan kling takiawa. Ril runa ti siya zet hiyan min en karbok. Engtinge ka soifia takang. Tudi ka ni manpuy. Aron ti deo haa. Kachang thay law. Ama chu ka en topa. Amit tui ron wang thazal salpo ka mutel ngalbok. Engkim ka shilfia ang se. Ti pa chuan ka vapan naya. Kwa ka tumsu alaw tol nung halvata. Min khoi su. Ka biang so ring ha sokbok. Engting ay theizo. Ka law ring man si asin. Chapo chiaw hiyan ron ti a. Thil shi chuak ni tak hiyan ruma chang chuan atan chuak ta ngala. Zui ka tumsu saray chuan ka kuta hiyan law man vata. Kalsu manpuy. Ka thinrim lutuk su akut minvon na su ka pi thadora. Minit nga po heta ila umani chuan inun na ina tuarang. Inseru chu na ti pa chuan sang te chu ka zui vata. Ka in kota alaw tan thalaw law chu zui vatin abul ka thin chuan ka man bit ngal vata. Atal law na nan hung lamatang chuan ka thei topin ka kwa betlet bok. Min tharo ho ka du. Chapo chaw chuan na ron ti a. Atal pe chat bok. Ka tha to don law si ka ti kha. Nupuy nei reng sung hiyan mo. Atok to lutuk manpuy. Ka thei to law. Kan patni hi chuan dun tur kan nilawan yang. Chapo chiaw hiyan na ron ti a. Masi ka bengkon du law. Kala kwa bet ngar thaw. Eng anga nupuy nei po ni ila. Kapma ngay chua ma saw ani wanga ni. Atil lawin ka thei law chu ka ti law. Masi harsa ka tingoy ni. Ani po ka til lawa a ka phal to law bok. Engkim ka shilfia vikang se. Min ngay kapot te. Kati ta ka chuan klemin ay in thadu vele dewa. A chabrita hakbok. Kati pala ni nupuy inay ti shireng chung chuan ibula reng thei lawang. Aron ti ta ka chuan ka kwa na su thain. Kalam hoi zong chuan ka kway hera. Amit sen ram le anar sen tai larpo. Asyang kal khop may. Min ring ro kati ka. Kachin le vat don thawalom. Katiam ang tok chuan kan ti ve a. Mase suiswal ka nei emoni. Kabiang su adrile ta sok may. Engting e tiang thu khay sui thei sok. Nei law may tur se lom. Min law hak reng emo ka law ti ve a. Kisu nang mali kan naw te ngay to chung hin. Kum thum chung khan shiom taking ka omasin. Mase nang suan nupuy ilaw neya. He tiang chung hiyan ka law let ibay se mo. Zak thei law lutuk. Trap chung suan ka chu achum tay taya. Ka law do top ringot. Aril runadan tur hi kashi thiamani. Mase ka larin renga. Boy khatma ka la patsan big law. Ka zak thei law ti ka shalom. Ka ti chuak supa. Sang te chu ka cham chung chuan a trap fei feya ka law kwa let top ringot. Anu dewa chuan min ron en vut chung hiyan ka kwa na chu tal chuakin a chuak thatanal nala. Aril runat laya ni a. Nakina engkim kala shilfi ang. Saray chene turpo arang lamak pati felvat angay do na ni. Sang te POV. Kuma chuan bokin ka chap ngal topa. Ka thinrimin ka rilru anu boksi. Chuan za tlak ka ti hle bok. Mana ka mangay ka tana rin reng chin ka.
alarin reng don mo ka ti a alorin reng thei bik lo ani hi demngot thei bik kani lo akal san tu chu keima kani a ka chansin engma shelo na na chuan mi pa ve tho alo ni la ya min phat san lo thei lo din huna ading ti ka shithiam ani ma se na ka ban ti em local san labin engkim khalo twar taila sarai nen khan an in nei lo tur keima thiam lo vekani ma se engma ka siam tha thei to don chuang si lo ka in chhir ka ti don nge ka thin rim ka ti don po ka shilo tuna ka din mun hi engma ka shithiam lawani khuma chuan mani in ka trak tlok tlok renga tuna ka din mun hi engma ka shithiam lo kana vong vong ani bermai kanu te in khombang po anon ti ti lut bor bora kami tuite su shu in ka chap ani ti an shat lo the dan tur ber chuan kalo in siam tha sok soka ngati nge in khom lawa ma te kanu chu ka ruma chuan a ron dak dek deka mujung chuan kalo hnung chon dai thung kanuam samwak lawa ti ringon chuan ka changa I khoila nge na a damdoya omasin ka ron lak don che emni angai lo ka eitu a reilo te kamu anga ka thale vat mayang ka ti ta ka chuan min kal san ve tamaya kami tui ron wang thangyai ngai chu ka hru zau zau ringot harte ka taksa ron chidat wang chuan ka har zoka kanawin min lo ka thoreng chu ni in ka tho suak ngal hluaya khwa lo thim vek to ka lo mu hil dai ani don hi taring zot nge kan ti deuh hluaya dariat ani to I thiampa kha lo lenga ati chhun zom ha sata tu ka thiampa nge a soi chu ka shi hau lo tu chu kan ti deuh hu a min su tu pa kha ngak reng chinia ron thoro imit ek te kanwai thala chebem bum si ti pa chuan a chuak le pata man pui ani ngei chu tu nang huna te chuan anu pui bula om tur ani sin ka chuak angem chuak lo taila kanu in min ring hlalang ti ka hlau si chuak taila man pui mel ka mu chuan ka ril ru adang le vikanga mi pasal ka chu pui mol chu ka hlawani ka thil du lo ber ani boxi she ze chuan ka tho ve maya ka chuak chu sofa man pui lo thu ran ka mu ral chuan ka ding deuh data ka bia ang nge belawang ma se a mel ka mu hian kana vong vong mai ngoi reng chuan ka kalpheya sofa chuan ka thu ve mai boka ani numante ka bakal puilo ka nge o ti pa in man pui chu a tho hlaya sofa ka thu chu miron kai tho ringot nia enge ti atum ka she thiam lo reilo ula film phuru o kanu chuan ati sam et ni chu khoya momin shoi tum khoya ma ka kal don bok lo kalo ti bak hlara man pui chuan room se thian min mela a ai room chuan ka lo mil leta kan chungchang engkim ka soi chwa vek idu lo chuan ron kal vat mai ro ka bengbula chuan ron ti resource sura ka thin rim boxi ma se kanu in kum thum liam ta thil thleng te kha sha chwa ka du lo wang chuan ka zui chuak ta nge nge a atu khuma te hian ben lul ka chak zo ke a akara chuan tum deuh bar hen ka chuanga khoya tak chuan min shwa yang mo eng anga romantic pon che ma se ka let le pha to lawang ka ril ru ka siam fel vek to he khovela ka hwat ber chu mi nu pa in ka ti situ te hi anni chu tiang zinga tilve chu ka tum hau lo eng anga ka hmangai po ni se kar chu khal chuak ta vut vuta glass chu down in pona changa thlivot win zet ron tholu chu ka in chem tir wang wanga glass kha abro avot si ishitlangang aron ti deuh supa a thu lo hi kan ti mai mai khopa I thu lo ka zwan thlak dei ngal lo ka lo ti maka ka mai mi ching ngal dei ka mai za mer mer atang chuan chal chuar deuh nungin min en kurti ka she thei mai thui deuh hlek kan tlan hu chuan kan khwa tho in ro pui ka ti deuh thin ko ta chuan min din puya a na hi kan khwa atanga hlabak lo tlem fal dewa hian a oma tlemin han tlang sang deuh bok chho ve wang wang ngai kara tang chuan chuakin ka hoi kwal zak zak renga man pui chuan in ro pui ka ti deuh chu hong ta ruk ruga engtin nge chabi te nei zok le he pa hian nei tu te adil ani shim shimang in chung kan lut chu ka lorin lok sa ang nge in a ro pui abung ravel chu du chu sama sang kang vek ani bok ang phau chuan ka hoi kwal vak vak renga hetiang in ro pui hi kala mungai mi alo atak nge ya le ngal engtin nge chabi hi nei thei kan tinghal topa nui deuh suk chung hian min en kur mai anei tu te holok ka dila nui vur vur hian ron ti a karin dan velani manpu ete hi keini ang a kho sakhar sa ani lo ti chu she tho mai la hetiang in ro pui lu tok sa tur ko pa nei nung an ni ka ring lo shim shim enge heta min shoi chan kan tinghal tonga thupot la ka shilfi angje ti pa in leather sofa an ti thina ngei mai ya chuan min thutira
alo dup de ul wang chuan kala phu de zok zui engpo soila ka thutluk na chu angai reng thawang mi nu pa inkar ti se tu ka ni don lo man pui ama enkar chuan kan ti a ril runat mel dewa min enkar nu a chuan a o chu aron thian khara tinge min rin me lo kala mangai ja chei hria ni lom ni dam je thian aron ti a ma se chu chuan engma athlak dang lam don lo engkim chu athlen tur angin a thleng vek to a pom thiam dan zir jok mayang ke in the hil che ka tumanga nangin inupui mangai itum bokanga ka theilo in se ru de uthun hian aron ti a hmel ron dur khup chu chillem khat hian kalo en top ringot minkal san lo la chu khanu kha ka nei angai lo turania I boyna te chu tlan sia san lawin kan pani in kan beile turania midoi je ber ang mai ni tlan sia ni kha thinrim je thian aron ti a atong kam khajet chu lem har ka wati em ka shoka hian min ron hota ut mai ka mitui chu aron tling tapama itidik ke hi midoi je tak kani okhur hlak hlakati pa chuan ka chuak tamaka min ron zui ti ka sha da wang chuan ka kal chak khop mai pon lai tin en phak lo kong thim rui ka mu chuan ka ding data ka mituin ka biang ati hu hliam chu avot deuh thler mai kala soi zo lo lut le ro ram mak hian aron ti a ka hma zona chuan dingin min chuk en run mai ka ngai thlak tur ang chu ka ngai thla zo to in ka hria ni e ke hi ka doi je palom nunral mong tak nei ka du'a kum thum chung khan mi a ang mai in ka om thina sin kanat na te chu beile tin tu na ka thachwak ve don chawa nang I lo lang le a I lo lan le nu pon engma ala dang lam lo kan pahnih hian kan hlim thei lo ani chuan tinge kum khwa tan in hmu le to lo turin kan inkal san mai lo trap chung chuan ka orol top topin ka ti ton tona ka soi zo chu ka ha phik thei thok chu kan la hap hapa in hmangai te inkara chuan hlimna a om reng thei hlei nem aron ti supa trap chung chuan kanui hak mai ka thin rim lai ka boi khat nuina ani ka ring kan inkar hi hlimna ain lungai na tamzok chu wangin min kal san ro email po hi ka hmudu to lo kan tile tana ka swal lutuk tinge ril runa lai mel ka hmu hian ka khongai tat ka mai chu hupin ka chapri haka chu vele minon ko atum chu ka lo nem wata umzia a umlo a oma bok chuan ka thei topin ka chuma ka hwa che ka holu tuk selal manpui ukur der chuan ka ti a then ka du'a kalsan chu ka du thu samani ma se ka thei tlat lo keima le keima chu ka indem mol mola abula tang khan ke hi ni thil ti swal tu su tuma dang mo pu thei ka ni lo manpui han bial nu ane ti shirang sung khan nei chal ka lo tuma atopa keima bok kana le si manpui a POV sofa chuan thu in sang te chu engkim ka shil ta veka min khongai mel zeta min enkar chung chuan ka ku chu awan ve rana hei po hi ka tan chuan atok viawani min khongai in min la hmangai viang ma se alo le du angem ti ero ka shi hau lo me seril ru hi chu sha thiam a har an lo ti thin kha diktak chuan he in po hi ka pu in min ro chun ani a keile ka nu pui omna turin sarai nen mo aron ti chuak sapa amit meng lian senram chuan min enkar bok zona san har sa deuh hi min zot let khau zela kanu puya ka pom lo ti ishiat kha heng zong po hi tel lo chuan engma lo mai ani kan ti sui sata du te min enkar hian ron ti a karin ang ngei na thutluk na chu so son ala tum chuang lo he nu lung lian lu tuk hi chu o ka beidong man thel zel ril ru siam dan tur pu ka shelo man pui ka boy noi mai a indom kun talapa a ril ru ka ti boy zia ka shia ka khongai ve reng mai ma se ka din hunin azir lo e matin ani lo le tura somna chi tongkam thlum tak man tur ka shelo sangte ma se itel lo chuan ka a thei mayang a indom kun lap lai chu ron hoi suakin min en takara he mit meng moi zet atanga mitui ka luan dir za thi ka chhiar seng to lo ma se hlim tura kalsan chu ka thei lo bur ka tel lawin a hlim thei tak tak big don chang lo ti hi ka shi siang em mai ke aya hmangai tu anei lawang chu ka tingam lo ke aya hmangai tu le ti hlim thei jok tu po anei ngei ka ring ma se ani aya hmangai hi ka nei le ka ring to tat lawani ka shi lo engma hi ka shi thiam to lo ka lu te hi anangut hun mai tapo chau hian ron ti a ka kwa le ngalvat aril ru ka ti na sak angza thi ka ti hlim le thei angem ka shelo ko om heng chuan amu hil te chiala atap mu hil ani deuh mayang chu sana ka en chu dar som lai lo ri to a hlutei chu phone in sang te nu hne na ama bulariak angin ka soitir te topa huma chuan mutirin keipo ama kwa chung chuan kamu ve ta ngala aron tal deuh chat mai
Amel ka en chu phok sha hian min lo ena dar eng zat nge ka hongai ti paina ron tho puta a phi le ching to Hlutei na bularia angin a soi to chelom nisin kani nu ka phone tira longmu le ro ti pain ka kwai mu a manpui adik lawania ka omdan hi howat zokang arun ti deuh nang nanga amel du omlu tuk chu ka lo nui top kan in hmangaya engma adik lo na omlo engma ngai to boilawin mu top ro minron en wangwanga iti tak zetem min en kar chuan arun ti sapa ka chang to lo a hmui no se ka chuan ka fop ta wangwanga min chang let lo engma ngai to boy du su ka ti kha keima chau min ngai to ro ka ti zo chuan ka fop li a minron chang let beta rang tak chuan set kan lawata ti chuan zan hun du om tak chu kan hmang le ta nang tu ka inge tlingang ti ka ngai to lo ka hmangai tak nen kan om dun chung chu a thavek ani mai kan channel ah hian zantin story pathum palite kan da thina in subscribe pa notification in on ringot khan video zonga notification in lo dong lo thina he story lawa po hian notification idon kimvek du chuan notification bell icon a khan click la all ti kha I select on nya chapter 20 sangte POV ka har chuman pu chuan het zet hian min lo ko a alamut tui mel em le ngal ni la soron chok war tho mai kan mut na room chu ka en kwal deuh shak shaka light an da le an wallpaper bill song nen chuan nal ka ti thlot rong thim le za om deuh mai hi an hmang veka amoi vur lo na a achang kangin a za om ru phian mai hetiang em hian an lo hausak ka ring me lo soipo a soi ngai hek lo ke pon ka zot ngai lo boka mai mi ching le deuh wangwangin ni zan kan om dan chu ka ngai twal le ta za thak ka ti in ka in ho hlo ani ber ma se ka mi pa hmangai le du em in ti taka min chel ani chuan tu hmeichhia in nge hnar reng thei bikang dik tak chuan hmangai na wanga boy reng hi ka ning ve tho ka kham ngoi ma se ka thin lung hi ka thunun thei bik lo ani manpui ron tal deuh twa ta ka chuan ke en wata ham bui chung hian a mi chu aron noi deuh nau nawa I harna rei tu em rei lo be kalau ti sapa azing tho mel po a that tho ani hi ke chu ka chhivya wang ka mai te hi amom le thlu pom sia min en reng awang chuan ka mai chu ka twai ringota ka mai hi mom ngotang za zela chuan ke ti ringot mai ro deuh nei ai chuan a thazo ka lom ibun kha anung ti in ania aron ti supa thom hnamu mal kala in bel lo awangin kan pan sin lai chuan ke in vet kwal veka atlai to si ka thodon ti pa tho mai ka tum chu ka bana chuan min pot thlu le thwaya ka lo rak that ringot alanui ang vura ala malu tukrang khat le sia hepa molu tuk hi chu adara chuan ka beng thwaya alo rak ve that mai molu tuk ti pa chuan ka tho san ta daya nang chu kut min thak vak zela ati bul ri ka sha chuan ka nui ringot a hmeichhia zawk hian kut ka thlak ve zia reng ani kan ina Hlutei chuan min kalpui lawa kan upon engma min zot lem lo angai te ang bokin dora chuan ka thu le rana customer an tam lo khop mai vo in chu holiday te alo ni bok nen kanaw chuan min Khawmna ve nge ya ma se a tho a in a iral atam zokang lian ve wai to si ala nau pangchia na samai si a u spicy noodles hi eila a thu lo ka isa ka lom ala tum de ulo zui a ei hnem to te reng ne na la par lawa nyang chu ani eiro pomna soi reng swang se ka ti rwal chuan ala ngal makani chu ala nui ang vur le ngala ani in lama chuan atan thladai ani chu ei turingot ador nga ai chuan kalbo dei ro se customer lo lut lo chon tumaka hoi che chu ka phuchiang kher mai sarai le manpui nu doctor marinai chuan thinrim hmel ze thian min lo en ringa engtinge kan dor te hi an ron chun hmu thei jok le engein du'a ve te mel cheu chuan ka lo tingal pata ka hlau to don bik lo ngoi reng chuan lo lutin ka hma atak chuan an ron ding tuna ka lo en ve kar bok manpui chu sarai nen in nei to chungpon ilazar boy seu du em ni doctor marinai chuan room zeta min mel chung hian alo ti a ka lo nui hak mai leidu in nei lo chuan chhuak ru ka lo ti ve wata sarai chu tho hak mai ivan zaklau ka pasal izar boya tikhan zamak lawin engtin nge min ti ngam zoka thinrim se thian ron ti a ka zar boy reng lo manpui hian nang a in min hmangai zok ti sherang chungin inei lui ani ka kan in ang reng ka ti zo rwa chuan ka mai so ring ha soka sarai chuan mi tui thlun kiau hian min lo en kar bok a hmangai lo che ti isha reng te chuan kal san mai ta che
abula omreng na santur inei to chuan lo kha kan ti le shama an thin rim du nang chu Dr. Marina in minron ben ve lo tum chu akuta chuan ka lo man chata ka thei to pana chuan ka lo the thla trai bok nang ni pahnih chen shan the hi kan ni lo tum boi du to su kan ti deuh hlaka engthil nge mo in ti le ti tu lam chu ka hoi fata kanu chu thin rim hmel zet hian ron kal phei bok ni lo kanu hian engkim a hria chun apoi vek ani mai ka fanu chunga hian enge ti in lo tuma ti pa in sarai le Dr. Marina chu a en kara ole anu in yang mo I fanu hi lo shil ro ka fa pa hi lo zar boi to su se nupui nei lai ani hi Dr. Marina chuan thin rim zet hian ati ta buan buana sarai chu akai chuak ngal dai kanu mel chu ke en ngam to hau lo ka kun tok tok ringot athu soi kha enge omjia pasal nei lai kopti na emni ai ni lo ka shil fe afekang che kanu kalau tinghal fata kanu mela chuan thin rim na le ril runat na ka mu thei a om ve reng boka manpui nen kan chen chin chu ka shil fai ta veka engkim ka shil vek kan nau te chung chang po chuan kan nau su tu ka manpui a ani ti te thlengin ka shil ta veka ka chen dei do ka chen thei to lo thu po ka soi til ngal bok kanu mel boi no I chuan min ti hlau tong tak zetani eng emotal soi se ka ti angoi reng chuan ka hlau thon na ti zwal eng emotal li soi don lo mi nu in thashung zet chuan kan ti sapa thok te chu han la deuh hakin ka kut chu aron hum ta wang wanga chen mai ro har sadan tu chu ka sha thiam pui lu tuk se ma se tu na chuan nupui a nei to a in thei hil thei lo ani pon in kop le chu a thei kring to lawani anu khangai to ta che arap tlak zia kha min enkar chungin o kadam thlap hian aron ti a ka thoak mai tianga a soi kha ka ring reng ani ka mi tui ron wang chu ka shu zawa ka thei lo ti shat kha okur lak lak chuan kan ti a chung ko din mai tur ani a ka fanu in mi pasal a kop hi ka rem ti thei lawani nya shi omze thian aron ti a ka hnial du ta lo ka ngoi ta topa ka mi tui ta chu ka shu zau zau ringot kanu thlir dan atang chuan ati tur dik tak ati lom ma se ka theyangem ka shelo man puya POV vo in ni lengin sang dei ka betang theilo hlutei nen chuan ngoi rengin cho chu kan ei duna ani le ni lo angin vo in tlai chu angoi reng mai ka biak la in rul tok lek lekin min chang bok si inuam sam la mem ni iwangoi ve a kan ti chuak ta nge nge a mela chongui bam bok si englawania khu manen ni in benga yem aron ti chuak sapa bevak lo abai dewan yang tingi a ni thumlai min ron beto lawa chuan angoi le ta daya a mela tang chuan aril ru ana in ka shia ke ni po kan in bek lo na arei to he pa hi tingi re vung vung le chuan enge ni zan kha min ron bia a in thena du thu soya ati swai ra ya ami tuiron tling kiau chu thuba tum ve na samai he pa hian enge sha rau le hlutei chu ka farnu ang se in ke ena ka thian pa ma ni se heti mai akal san chu ka thin rim ang reng khop mai hetiang mi pa hi ani ka lo ring phak lawa ka lo bedon nia kan ti ringota nem vak ngai na po ka she chuang lo angai lo min du to lawa niang ke chu min du to lo tu chel be reng hi ka thei ve lo adu phot chuan min chen ro se midang ka tong le om thau e mai ati deuh hlak hlaka nui suk chung chuan ka kham san ta daya ka len chwa don thu soin ka chwa san ta ngala ril runat lai chuan mania oma thaber ti sona ma in om zok ro se sangdei te in lampan chuan ka in khal chuak ta wata an in ka thleng chu kong khar chu kan kik kar kara anaw mi pa mel thadeu chuan min lo hon sak halwat ka lu chu sangdei ka mu hau lo anu chu sofa a chuan le khabu hi lo chhiar mat mala min lom vak mel lo em le ngal enge thlingang le o ti ngai to pa in sofa a chuan ngoi rengin kan thu thla ve a u chu mu a kan kai tho do nem ni anaw chuan a lo ti fata angai lo buite ruma lo vakal ro I u champa hi kan ti pui lo kange numan dei na ti ta ka chuan sang dei naw chuan min nui sak pa in room lam chu apan wata in chan chin engkim ka shevek to a engta ti ngei tum anu chuan ka vitamin enkar hian aron ti a ka ham hai zawvek engtin nge lo shat le sang dei na shil po ni mai the ni e nakina shat ai chuan tu na lo shat lok po hi a thazok ala she ve vek don tho kanu pui hi ka thenanga sangtei ka neyang engtin inu pui le inu rap thak zia kha inu pui chui chen thei ring top love aron ti ta faka kanu le sarai chuan eng pui nge no khoi le tak le an she khopang
ka theyang engtin kumthum chung huna pe chia singfel vek tho thor ini lain nupuya ila nei ta deuh dewa ka fanu hi imangai tak zetani chuan kopui nei lawin ron kal tong se nupui inei chung chu in mu hi karem ti thei to lo thinrim se chuan atia asoi dik tho mai ke hi mi panep tak kani ka mangai ber po ka veng him zo lawanya anu tong kama tang hi chuan afanu tan hian min la du ve reng ti ka sia afanu in mi pasal akop aphal lo mai chau ani engpo ni ro se sarai chu ka then khopang ka tiam thei lo sia ma se sang te nei ile dan chuan ka thei top ka chuang kan lo hak don se nia ma se inin mu chu karem ti lo ala ti fana chu ero har ka ti khopang ma se han tum sin ve photila han om reng na chi a ka ngai lo awang chuan ka chuak le ta wata kara chuan thu in hlutei chu ka kol wata hello hlutei ka lo hodon lawa ka ina khan lo riak mai ta che aizola ka pheidona eng a yami keima inmo i du tu riak ve turin lo som mai ro mi pati lo sang boya puyangem aron ti ta ka chuan kanui suka poilo ve kan in biak zo chuan ka phone chu da in sang tei chu ka call enghal wata hello kanu khan nge lo soya aron ti nga sok soka ati tur dik tak ati lom thadewin lawin enkol la kan in mulo re deuh mai theya ka ngai ngo tang se ole keipun ka ngai don lutuk se aron ti ve sapa tong kama chuan soi kher ngai lo ma se min hmangaya min thal hel ve ngoi ngoi thin ti ka sha min ring ti ro ka ring se engkim iti felfat ka be se nui sukin atong chu ka ngai thlawang wanga min rin tok na hian min ti chak le zwalin ka sha engkim jing fel to ti ang eng thil wanga boy reng hi ka kam to phone chu da in aizo lam pan chuan ka in khal chuak le ngal wanga sangdei pov ri ru ha wanga bo the chu ni se ka bo wang to ang manpu e chuan eng tak chu ti ang mo zan po mu mang lo chuan ka thlai war deuh thaka ngui burin dora chuan ka thu ringot dar som pakhat a ri le der to manpu e la chuan min ron la be mia lo ka phone chu ka hum ran ringa bo in chu ka mu mal lo noi mai hlutei le sang boy chu doran khara wangin an ron lenga engkim ka lo shil ve vek bok hlutei le kuma pon in be thalo ti ka shile zel bok nen tu an siange mu kan tun tak hi le ke chu usang te ka ril ru a ha e manpui nu la kha lo si sang boy chuan ron ti swak hlola hlutei chuan lo ngok chau lai chu ka ba mu bok ke tak hi nia sarai hian a then du mel bok si lo ka lo ti let ve fata kan pathuma kan thut nui bur lai chuan pon lama kar ding ka mu ral chuan ka phu deuh zok mai manpui chu man mo se thian ron tlan chuaka enge chan sin ni ta ka lo ti ngal fat boyi sarai hi ryan tia chu thu chuan min deng dot mai iril ru te na du su ka fa ni hlei lem midang fa zo kania chu churem changa la in ka fa apu alo tum ru a ka chung te chuan ka fa a ngai me le ngal khuman engkim min shila ka tho huai thei hlutei chu aron ding hluaya ani chuan sarai chu alo chui ru char ti na emni ma se in thina du thu te kha ron soisia hlutei chuan ron ti deuh ha a chu thu chu ka she pe me alo dik tak chuan hlute ka farnu ang se in ke en sia iril ru nat po ka phal lo ma se hei hi shed ve nge anga in ka sia sarai nau pai na pa chu tu dang ni lawin khu ma fa ania makkati lu tuk chu manpu chu ka en deuh ha a ashi swal ani te po ka ring rum so ke a khu ma hi tiang mi ani ang ti ka lo ring phak lo reng hlutei mit tui tling kyau ka mu chuan ka vakwa pata aril ru na dan tur hi aril ru zong zong alo pe ve man sia a hlimpui thei te lu nen ka khongai lu tuk chu ka tra pui lo chau ani ber mai khu ma chuan voi khat sia an chi swal ti asoya chu po arui lain ti pal thil thu in a mut pui ti asoya a in thiam lo tak zet ani i ngai dam thei chuan manpui e chuan ron ti supa ngai dam a ka ngai dam hlol lawange ten om lu tuk thinrim se thian ron ti a tinge keima hlimnan ka thian thaberin a tur kher angai le ka hlimna hi hetik khophian aman alo to bik emoni ka thianu hlimna ka lak sak kher anga emni pathian rimra dan hi sha thiam har ka ti thin ngot mai in nei ro se khuma chuan sarai nen in then theinan afa ani thu hi mi zong zong ma a soi ro se hlutei chuan ati ta piap mai kan pathum chuan tong ve fakna chi a kan ngai lo awangin kan ngoi ta topa chu tiang ringot ani lo khuma pun nei du lo thu asoya zeb lo chuan ala du se ti ka sia manpui chu kan en le thapa hlutei chu mi tui tling kyau chuan aron nui haka ka ngai dam thei lo i lo shil don ya ka hori lok don mani om ka du
ti pa in hlutei chu atan chuak ta daya zui ka tum chu manpui chuan ka bana alo vanwat ama in tir ro atana thaberang ati ta ka chuan ngoi rengin kan pathum chuan kan thungoi te thapa soitur awang du khop mai kepo ka homa yang erong bol ka ngai sia ti pa in sangboy po chuan ho chu atum vele tamaya manpui nen chau kan ta dik tak chuan soitur ka shilawani kan hlim nan kan dun the nan midangin an lo twar kher ngai hi kan du dan ani lo kan thian le kan hmangai tak phei chu karin lo lam dei ani khuma po chuan inga tinge mutiang thil kha lo ti reng le khuma chu atimak ka ti khop mai kan ti chuak sapa adu wang reng ati ani bi thleiniam dam thlup chuan aron ti a akut pem ka hmu chuan ka phude uzok mai tingai kut kha ti pa in akut chu ka van wata khuma ka hnek na ani hi a ho lutuk hetiang te chu doctor ka ni hi nui deuh suk khian aron ti a keipo ka nui vele maya engthil ngeng lo ti kha ti tu lam chu ka hoi wata kanu chuan thin rim zetin kan thutna lam chu aron pan wata manpui nen chuan kan lo ding hal wat kan bul aron thleng chu kanu chuan manpui hmai a chuan aron beng hal thua ya ka tre deuh that bok ka fanu hi muri lo turin ka ti chi ani lom ni ati lut kanu la hi engma shilo hian a chele buan zela kan story te hi ngai nom mi ti a story dang ngai nom tak tak i ngai thlak zel du chuan kan channel hi milo subscribe sakla notification ka on hal bokla athar kan da apyangin i munga zung theyang